ole voin ugas ni som pali ni lai thotan ni ngani ani a hei zoram politics chi ri nuai mai hi a oma chutiang ang boruak kara chuan boruak in lumlet chen mai le thil dang lam chen mai khatiang ang chi kha a oma khami kara kham hei longtlai autonomous district council kan han ti so solai sarkar na cheltu te so MDC in let thom tiang reng sarkar na in thlak in pai thla tiang reng thom hi kumin bor chho atang hiam thil dang lam hi a thleng kual chen mai hen ni hian alang news te pukan mu fo to me ti chon hei voin ogas ni som pali sang ni som ni panga hian zing choi kham lama tuk thoni kham lama kan thu riata chuan bovi Zirsanga'n CM banna ti thom kha ania banna theh lu ti thom kha ani hei voin hi bovi Zirsanga'n hiam CM atana thlop tu anga tok le tok lo fiana floor test kan han tiang kha nei tura session ko tepo ani hemi bi ka tan hian amaro chu bovi Zirsanga'n hian hei voin hian chawhmalam khan CM atanga ban hi governor nena theh lu ta khatiang an ni ta ka wang khan floor test po kha nei lovin tian session hi ti top ani ti chuan bovi Zirsanga'n kai hruai LADC sawrkar chu atla iti mai taila adik ome chu puti zakunga LADC chairman chuan banna po achiar chuaka atla ti po apuang ngalani hei history tlem han soile tila kumin sang ni som ni panga February thla khan Zirsanga'n hi LADC matan ruat alo ni to tichuan governor in house member anga tokem anga tok le tok lo fia turin atia mara chu hlo tling lok thei lova chu ti mek lai chuan puan zangura chuan UDA tia in siamin sarkar na an siam thei tur thu governor a hril vele a hriat tir vele tichuan chumi nu loka governor chuan mei thla sang ni som ni panga mei thla khan puzangura hi puan zangura hi CM atan an ruat vele thunga tichuan chumi nu deuh loka bovi Zirsanga'n hi high court akala high court thuboi a theh lu ta chutiang chuan high court thuboi a theh lu ta august thla kham high court chuan Zirsanga'n hi CM ni turin ni zoi turin atia sawrkar ni chunga floor test nei turin atia tichuan floor test si hemi fiana hi voin ni som pali august nei tura ti hian i lai hian chawhmalam khan bovi Zirsanga'n hian banna hi a theh lut ta ani hetiang an ni ta kha chuan district council hemi lai autonomous district council hian UDA kan ti mai INC te BJP te MNF te in rom hi sarkar na hi an chel zui mel ni in alang zui tabok ani chi lai chuan kan an soidu chu hei district council Mizoram district council kan member MDC te hi anin son kual ko in sa thin riawa mi pui thlan in thlan district council in thlan te hau taka mi pui in harsa taka an thlan chuwa ni si hi engemaw wang mai le ani na engemaw hlek han du wang deuh te hiam an omna pa trian in son zeng zunga ti hian a hnuwa boina neu engemaw neu hi i alo om du riawa hei a boi thla em mai eng tianga han chin fel chi nge niang ti te hi ngai tu ana chuanin an om hei kumin chung ringota longtlai autonomous district council boruak po hi i adang lam kual koina sem em mai hang te hi
kan rama thil thleng fo atan hian a duam lova politics a hetiang anga thlen zel lo na tura chet lak dan tur te hi om thei se o ti te ngai tuana chuan an han om deuh ani